Ramsa eng emawni ber ngaihtuah rawh mahse la sawi suh. Chuan eng nge ni han sawi loh leh i ngaihtuah chu? Giraffe, sanghawng sei. Tikhan ka ziak ta. Tum. Kha ka la. Chuan a dawt leh chuan rawng i duh duh beng. I ziak phawt ang maw? Aw i ngaihtuahna kha ka lo ziak zel tih a. Ka sawi thei tawh mi. Kan te kan ti lo. A dik vek kha. Ka sawi thei tawh mi. Aw eng eng nge? Blue. Chuan direction ah hei. Up, down, left, right eng emaw ni ber a lo ngaihtuah lo a dawt ang. Eh, kan kan ziak ka ziak phawt a. Enge enge i ngaihtuah? Up. Ka lo ziak ka lo ziak ka lo ziak vek tawh ta. I rawng ngaihtuah kha chu blue te aw. Chuan chuan I ramsa ngaihtuah kha chu giraffe a ni lo. Chuan direction ah khan enge ngaihtuah kha. A hei a a hei an la hei a banna lampang kha hei hawi dik chat ngaihtuahna ka hre vek thei a ramsa i ramsa ngaihtuah kha chu giraffe a nia chuan i rawng ngaihtuah kha chu blue chuan direction kha. I ngaihtuahna ka hre vek thei.